kom zo lung thu then som pahnih na ziak tu pe kapa in kang thela nu nawan buai lui lai chuan ai ki ma chuan an tlang wal ting mi tho hne na chuan in lalte nu pa hi kan hruai dona min ron zui khang lang ani chuan an lu chau kho hon ro in ti na kan ngayang ti bung vutin in kan lo na lam muala tang chuan thang lian ata nu pa chu an chom chuak ta ku nga po chu alu thoi thi ser chawa an ka thoi ti taka lu hayang cher chor chuan a kal ve thei zela in nga na turan ruata chuan lu ta te pathum chuan lo nga reng toin anin mukhom chuan hlim hle mai puk zawlal pain mi som pot ling lovin an bum ti hriatin athin ulutuk chu central maya an kutan hnungkhir ba ka pon chian an kan hno miau mai sia an ni nu patan chuan han chen ngai na mol silo ai ki ma chuan an buai chung hi rei phian thei rualin min ron mai thei boka ke pha hnuai hui rum khopin kalphot mai ngo tin ma chu hruai vuta kan mel che bor lo ka tanu pa kha an kal that du lo chuan thal phang khan chiu zau thinula tianui hok chungin a kal nul maya khuan hlat tok ta mo tia chuan mai cher chin tuna chuan an kal chak thei ta dewa an mi man tanu pa chu an ka hno nan phel sak to na an ngai tu na kal ding deuh ni mo ngoi ring nan kal ve mop maya khualo war chuan an mai cher chu vomitin ai ki ma ho chuan an kal zela ku nga chu vunga le aruman ron reng di min lu ta le chal moi te chuan an hun ron thup zara ram tu khat zet an hun thup nu chuan an nau te chu luite kama hian an va phak ta chu luite kama chuan cholin tuk thuan an rela puk zawlam chu an buai nan chi ai hle mai zingthlifi mina chom thaboka in tam fe mai chu thel ru lo hian a kang hlu maya upa then khat chuan aralin an laltenu pan hruai liam lai kha an hmuna an laltenu pan hruai miau wangin an tan chet ngai na silo ku nga te liam hnu chuan an tlang wal te chu phelin a tam zok chu in kang thel turin an tlan ngala tlangwal som ru le upa ho chuan lal ina malak dan tur soi ho lain an ral te kha mieng zat ngen ni an hriat lo ba ka an silai nei zong an liam pui chap nen an ril ruin arbo zong tak mewa rei moi to kan ngai tu hnu chuan silai phung khat ma hum lova han zui ngot mai chu hu phur viau ma se ma nilal man tu te na han en liam ngot chu ni thei hek lo pasal thapani thazar nuaya tlangwal som rualin zui ni se antita leilung lana chuan aral chin bi tur ho chuan thok chuak ta engemaw chen an hnu chuan an mei chervuak hlum na kha thlengin chulai tang chuan an hnu chuan hlo min der maya in sem darin hnu chuan an zong ngial na muzo tangang heklo thing pakhat hnuai chuan hel kam nei runin an thu chol ta an ho tu ber chuan a za thlakin a tlom thlak viau na ti ngai na dang ta si lo chu ho phot maila thatharin thok thale zokina thange ti charin phur lo zet chuan anin zui hole ta nguai mai ni ku nga te ho chu tluang takani ni an kal hnu chuan huala thina kor kama chuan riakin zanre khama chuan an ti bala ukung hei khwal tha te kan chom sia khothen huna me tha hlui tu nei lo ka hlau riau mai khuwa po choma tha kan thleng to mai dona naktuk chu sa pel hoila thalong mo chalmoe chuan an tiban chata ku nga chuan kan thian te thu hi ni maya silai ni se kan hmingkim kan kola kan hlotling ve mial mai theisin alo tia an ri zui lai mai nakin dewa chuan ukung ngating mi hian komzo lungthun ti zia chea ma nga chuan an ti he hoa pu zawlal pa chuan cheheu komzo lungthu zinga huwang nei ber kap ku nga moi lo ni renga tina hoi phok hle mai ai kiman uar le ngai nom fashan maya ku nga chan chin thui deuh taka soi hnu chuan
an khoram lo ni to boka ralveng point da lem lo chuan an muta diala reilo te a chuan lue pa se patuai na chaumayang ti hlom khopin an narku kuk mai ni zanlai vela chuan pu zaulal thang lian a chu har hlol maya bu kong kalaman en nak chuan buk tuala kunga ding run mai chu muin tlema ain siam rem nu chuan mei eng chin le chin lova sapui mit ring de rual mai chu mu boka kunga chuan zoi le fia tak si hian kan tuk thuan me turba kan nei lo nang zong pasal tha ti taka ol sam tein man le thei mayang mun danga lo zong ve mai te ati dam thlap maya reivak lawanin ma chon nu chuan sapui chuan kunga soi chu hrethiam niom takin a thim lama chuan ain thiar filim ta zul maya bu karon lu le chuan ukung I hlau na nge anaw te chuan an lo ti sapa sapui hi sazai dam le za ngai thei tak mayan nia apong apui hlau turani lo chuti rualin tong pong basangam chiro chuni hau lo thung tin bu kong kabula chuan a puan kop chu dung chirin reilo te a chuan a mu hi le ta mi maya thang lian ate nu pa chuan makan ti te atu zingan han tho chuan tuk thuan buai puinan che sanga ma zeta tuk thuan chu barin kunga chuan kan khwal tha te hi bu kalo nga puyanga pathum ve in kopin chuak ula luta ka hril fo chewang khan sain mu point a beng le main mu lo chuan thal thla hau suang chew ati char maya tuk thuanai khama chuan sapel tur ho chu anin zui chuak ta reilo te a chuan liam diakin chobel min zen zon tur chawa chuan an pia muala silai puak thuain adangina zui ngala chumi hnu tuibur muam dai moleka chuan sanghal sum nga vel zet zon chung hian ai kimale ko nga chu aron lang hlol maya an hnunga chuan silai fungthum ak chungin vunga chuan aron zuya ai kima chuan akap tu bersan zon tir kha ni meu si heklo tum ai ka ha tak shrep chu tin tilui ti hriat zet thiana tho huam maya kunga chuan silai mulu nan en chuan aring ru thuai som tok chiani ti hriain lim zet thian vunga chuan ena chempuin en chuan tho thurin sachan na pha tur na vasata an chan zo don ruwe chuan chalmoi ho poron thlengin sakhilal anti mai aki chumbat mai le zar deuh tak hi anon hona phosol zet chuan an chan nokin chumi hnu chuan an bu kiang ronal chu satin uluk lo fashan hian bom rang han kal zungzunga kholampan chuan an in chir chuak le ta zanria chumun vela chuan an ngai em an khokot chua chuan cholin lungdo vela chuan thuin vaibelan paktal tala anu dewa chuan vunga le luta te chuan hladau han cham wangin silai fung sari te meu mai chuan lonin dot zut maya reilo te a mi panau pang rual churon tlan khomin ai ki ma chuan lal ina nga phot tu ro tin khuwa chuan an in chom lu tamup mup maya nau pang hovin lal le ka puya sakhipum le sanghal lun ron nga chuan lal le upain om ho chuan hoi phok su maya chumi hnu dewa kunga te horon in zui dam mayan mu chuan an hlim te chuti rualin bo hla ne na tlang tlir lova mi pahnih hruaya silai fung hum kim chunga hladau nen khuanon lut tamai chuan ati hril hai viau thunga lal inan ron thlen chuan khai kunga kha inva hlo tling mo in chin ngai ven reng kan man hlela han soi teule lal chuan alo ti sur maya an mui pui pu ti taka ai ki ma chuan ngai nom zet mai hian han soin heti hian an lal nu paron manin feile silai kan muang ang kan ron khom boka tinan tlipa lal chuan an mi tang te chun en vungin thang lian tat kong khuwa hi lian viau ma suila nang ni han khin rual kan ni nem in chung chang hi chu nakina kan langai tuang ti bung vutin kunga in silai man hi tuna hum tu te hian changsela
thil dang chu nakina kan soi ho don nia eng poni se in ron hlot ling ho hi lom hle mai in lal ni nuam thi ne in chung te poin an ngai to chewanga zuk trin phot ta ula zan lama iron lang le don nia ati dam thup maya ku nga chuan oho phur lu ta kan thei ngil don lom le tia sakhidar chun phok hlokin sangal daran phur po chuan phora arapa chuan pakhat ve dain a chuak ta vuta ku nga te na chuan sa chu chanin an rilai lai mai ramu ho a in sapel ho hian ang zoma dai lo wile thuai chuan zu fang lo buat sain sachan pa chuan an hop le zau thina san chan zoa no pang howan hle nu chuan sa chuin semin an thian te chuan manin an pan ta sanga an thian te ho nuwa ku ngan sarep na tur tu la lak don chuan arapha ka chuan sa lo in rep khat dul maya makti taka en lai chuan dai lo vi chuan nimin khan ka u nen thing phur kan tum u nawa anok mai ka ti point silai sin chua lui tala azol tenan pe ni che kang chu lai mul monga khuan sajuk patuai lian zet mai ka pa thingpo phur theilavin sabuin kan buai hrep mai lom le alo ti bora chuti lai chuan thang nu na poron ho thau thavin ka u tai te chu iron ho to ni mo in vatluang em aron ti chuan an phul hlut mai ni ku nga te oron ho tang point hun aliam le ta duak mai pu zawlal nu pa po zanli zan nga velan ria nu chuan sai ku nga berin inin tlan na turin on keng sa boka tia an kholam hoya siam lek to lo turain tiam tir nu chuan a se zol chuale tangot mai khania an pasal tha za mu ka te pani nen chuan an khoram ri thlengin tlangwal som rualin an thla ngea upa ho zinga chuan lal thu hnial kalanom lo na tlangwal ho zingai ro chuan an lal paril ru thalu tuk chuan la chiat pui palang ti mol mai chu an lo hlawa hetian phun deuh po hi amo love ama lal sai ku nga hi kumenga mozat lo tang to ni wangin lalmeu han tan tir kha nuama ti lo dewa heti lai hian ku nga te u nau chu ti balin kautai ro te lo tiam to sia rota muala sajuk chalrang kha kanjuk bei seidon emni nuna chuan an tibal bala dai lo chuan ni in lama ti tur te chiam om lo boka zukal te taku asain hon pe lo point alu chau taron hon mai ro tina nui kar maya chutia an unau thuman ti lai chuan tlangwal in leng turan chuang kai trakin ku nga le nuna te po chu anin zui chuak ve ta kalpa chuan an ti chu soi chun zomin ku nga chuan kan thian tale kan unau te song kho mila uthiang hovin ai ki matena soi ho lokila thange tin anin then ta an tum anga nanin mu kho meu chuan mi pakua lai mai hin nia ku nga chuan kapazi ka hi awai thala malo ni ve to atan ram chuan hnung poni to hial o me chuwangin isom tengu an ti chuan an phur hle maya chun mon ar khuan lai chuan ku nga le thiang te chu lal ina han kain lal sai ku nga chuan ring deuh tak hian kan pasal tha pahni tel hol chu poi hai om time ni alo ti lung maya an kal chan an soi chuan khai mai maya ka salu ai ro pui nein tu mani mo mual ki lu pa ten la som talaya ka phal do ne monile tina nui huk maya chuta thutak deuh zok hian nia khu sa khu an soi huai sar viu maya khuang pan thala thla khum khan sa chu oya tuarin atluta satlung munan thlen meu chuan sajuk tlu na khuar dum maya hian lai king hi dar kotlang pamina lo thi ni omasin upazi ka ho chuan zu keu mol teu zengtika ani choin tuma anti chuan thianga chuan naktuk le ati pianin buat saila nakthaya chuak maila kan ti deu alo ti bula chumi hnuah chuan ti dang soiluamin ku nga te pahnih chu an chuak le ta
ni ni chung an in buat sai nu chuan kunga te ho chuan chuak don ta kot chua chuan in nga khomin vai bel an pak tal mai anu nung bera ai ki maron thlen chuan ai kam na chu a pen zau thei si lova aron nu fual de wani mo chal moe chuan a lo ti zau maya an hlim pui te upazi ka chuan ring hnolin kholam hoin silai ruak chuan ka pa chumi nu chuan anin zui liam ta tluang taka kalin lungzol bu kan thlen chuan chon fa ka chutia chon fa lai chuan an pia loka sakhi ron lang hlol maya tonan ka maya tum lai chuan ngoi te tona so miron pan zel dana son lawanei ni ngat mai hetia sain miron pan chuan kutla lo thangai upazi ka chuan lo tia ani po chuin thla dul le ngalin sakhi chu khoi phak thua ka hianaron kala nakin dewa phei chuan an kiang loka chuan bok ta hle mai anan hoi kwal deuh chuan an thanglam in chungdung chen leka le ngo buk noya chuan kelral puitling hi alo bok trial thang maya lu ta chuan khoimo in them thiam tengu tin thal chuan lek chuaka a thian te pani chuan ron thlop zatin thalngul bial pap khopa koi pa chuan anan tina thalan han thla meu chuan chu kelral chu azuang sang te a thlang dewa chuan zuang thlain a thitur chalchang chuan a keleng at maya lu te pathum chuan cho chuan ei chun zom le ta miel maya an u te ho chuan an en thina an hlim kher mai le zanria chum huna chuan an kaltum na orotam mua le a thlen ma phuleng in rina ngalim luan ti mai chin pal thengin luite hnai lutuk lawa chuan aria bu kan suala mani to kan tul map hle mai upazi kale manga te chuan kongan sathar ka chu luite a an lo pu ve thunga an support hi chu ngate rualin ron tlanin an phumar marmaya chumi mangan an mu chuan pazi kheluite thliarila ngazong ek du to ka ei turaman theidon hi ati hau maya aria bu kan sual zo chuan thingan fomta an tha thatlang boka an nga ma nge mai then katin zan rian buat sai lai chuan upazi ka chuan so thing se somin an buk vela chuan alo phu kual sara chuti lai vek chuan kungale chalmoi te chuan mau ti donin buk kianga chuan tuyan lo la thunga tlaile puar taka zan rian ei nu chuan meilum ai pa vaibel pak talin atuk lama an khosak dan tur chuan soi lai maya upazi ka chuan sapelan va kwal turin ka tha thum ve tario maya naktu chu kanau te kianga hian bu kalo nga kange atitlat maya anan phut ngial point phut chuo zo ta hek lo le atelo wak tur chuan anin duang ta ni atu leilung lana chuan thosang sangin an che suo maya tuk thuan chu ma taka barin ane kham chuan chachun tur bokin sapel tur ho chuan chuak ta kunga chu chalmoi le konga tenen inzuin ro chenga chuan nuai phaisen ngo puine na inzar zom nalama chuan an liam ta thianga chu ai ki male nu na tenen ngo chuan chungru turin an chuo ve thunga upazi kairo chu an naute pathum nen chon bu ngakin an naute chu nundan moile tha ril pain ral le sarang bei changa thil poimo tam takalo rila an ni pathum po chuan an ngai thla uluk kher mai bu kan nga chuan ti turte chiam om hek lo le engemaw chen an ti nu chuan manga chu tho tharin pazi kan luite be chan hi kan thliarang eo zanriam he khop chu man turom mai theisin an ti chuan zi ka chuan tuya vot no sia inin ti khobo palange tina nui huk maya in pe nang mana chuna ti mi ngotang chu sanghabom kalo tangeo tin phur tak chuan an cheta manga chu luite mong lam hlalutuk lawa chuan chukin ngata na tan suarmonga chuan mawazukit ngek maya le chopa chuan tlemali ve dawa piang mai chu a chempui chuan a thei angin lai chat chho zela
อาเทียนเตอันปอเฉาจวนลุยเตจูอลวงดำเดวลายกงเจนเจ็ดเทียนเหล่าควบตัวอินอันนั้นโจเฟลปุยจุดเทียนนั้นขัวเฟลจวนอาทางะสัวรจูอลวงกังหัลมายลุงการเวลงะเตจุชารินอันลิมเลไม่อุปจีกจวนสังหบอมปนิไลอาลาวตาบกาจุมีเก่งจุงจวนลุยจะโจทายน์มางะเทียร์ซาเทนขัดจวนเทียร์เบลาอาลวงกังเทลปอจูจังเอลโกระเทกังอินอันรินเลเบเซอาอินสังหาจูลาวทันเอกมายมางะตันเสียมันอันเทนทากจวนมาจูอันนั้นใจชัวกะเลนาวรัวเมฆบเจ็ดตูริอันมันเบลเลนีบูกันเทนจวนจันเรียชูมาลาวหุ่นเดร์โตมายจนฝากเทงหิลตีเรชัวกินอันนั้นบาร์เลเรียจุมินูจวนจันเรียตูร์บวยปุยินผู้รถเทียงหัดเตจวนชูมตังเฮกมายตลายันรอนหอคอมจวนสะจุกจารังเบสติตากาอาตัวมาจวนสานรอนหอนลาวาจันเรียหัดเตทาร์ลามชุมตุยเจ็ดไม่นันเมจูมันลานติดลางเตจันเรคำจวนไม่ลุมไอไปนันตีไลายไอกิมาจวนจนหูเฮราคานกันสบายเสยเวรจุกันมุนาอาลัดเดวเปียลมาอินเฮรวุตินัตลานได้ไม่ซีเนนหันกะมีรัวลอันิตาลาวาเฮติเฮนกุดเบงินกันอนหัวตังอดไม่นี่อันติบัลจวนจัลโมเอจวนคุไลเดว่าควรสีเลียนวักเลวลูนเจ็ดไม่ฮีหอไปน์กันอนปัลชัวกาไอกิมาดานตะกะไซนันโดดวางไลจวนเกี่ยวองจบเดวโลเพยจวนทางกำนัตูร์โปโกอมลเวอันตีจวนนั้นทูมฮักมายอันนั้นสอยจุยไลนูจวนอาตูกษาเปเลตูรันนิวางินอันมุตัดหัวยาอันเจ้าตั้งเดวันยังอันมุฮิลมาลมเคร์ไม่กูงจวนอามุมังอาปูเลามัวตายเตเฮซาฮีเฮไลเวลเอ็นกอลตูลาซิโฮสัจวมานียอาจละตักอินกาเลาจวนอินกาพลุดอนลาวันนียคุไลสินมุขาตูตินนิชัวไลเวลเฮียนดอร์ทีนาจูวันในเล่าลักติเลไม่อาเลาติจัวระจุดที่ใส่โจเวลจวนกูงจูไกเท่าตัวมังชิมินอาหารลลไม่อันหอยกัวละบุกตัวละอันไม่เชมเรียมโตลำจูหันชมอาลินอาจุนนูจวนมูเวลไม่อาตูเลยลุงละนะจวนกูงจูเท่านาลินบุกจังอาชวกตัวจวนอวุงปัวนันนุปลาอันนี้ปอรันเท่าเวงาลินกูงจวนคุไลสีขะก็จุจังชินังที่อาจทิ้งไทจันเวละอมเล่จิตลังเลียนเลวเตอากินอามันรฟัมกิมเนนจวนเลียมตาเสียจุดเห็นจวนขัววาร์จียงวิวตัวอามาตลายเลวเมลโลกสีทังเดวะทัลเจกากทวมรวยนักเลียเดวรวะจวนโลนินอาชุตาเรย์ปอทุมันเลวอาเปียเจ้าตุยขามละมาจวนเทเฮกเลมิดวัลไซวัตเตอรัวเจนจวนอารอนริดาร์ดาร์มายาอันงาเลเดวจวนวอยเลขตาวัตเตอรัวจูริเดวฮักินันทอกเลียมตาจุตาสกิปตัวนัลเซตมาฮิรอนช่วงจานินทำวงเซตเทียนสีตุยจวนโดตาเรย์เหลาเตียกัลเลียมเลนกลางชีปะนิลูรอนลังดูตีจวนอาเบยเซเดวโรอาเบยเซงำเจียโตโลสะจุกจารังไงไม่จูอรันช่วงตารัวมายาฟิมคุรตะกสีจุรันปานินอาคารมวยตอเขียนอันนาร์เลนินะหอยกัวเลรัวทีนากูงจวนสิไลจูลุกฟาชนันตินโกอินจอยเลฟิมคุรเซตจวนเจงจวนกาวาสิไลกาวริบักจัวเชียงเงนี่สะจุกจุรันหอยินจูเวเลจูไลขามการเวลขอกวลรุยขบจวนันกาบตาเลสะจุกจุเคกทอดินโอยตานะจวนลุมทัตตัวมายาสะจุกลุมเอ็นไปน์กูงจวนสิไลจวนโซเลมอลาจุดที่ไลจวนคอยละมาจังอรอนช่วงเงตีปอเชียดเหล่าเฮียนช่วงไม่นุดลิงโรเลียนเซตไม่ฮิอัตรับหอมมายาอาสกาจุกะโนนง่ายตัวเหล่าตีเชียดฟาชันเฮียนอาศิร์ทั้งเดวะผู้รหุงชูละจวนอัตลุดุมซูนมายากูงจูอโลนัดทิ้งจังจวนฉุกวัดินสะจุกเกียงเถนจวนอาชกใจน์อาไกจะท่าเตจูชะตา
uluk fashan maya hladau chuan cham wangin asilai chon lon khok le ruya chumi hnu chuan sajuk ngong chu tanin alu chu buk lama chuan a pu chho ta bur maya thui pola kal man lo a thian te chu an upa ho chuan a ron thok thla hi lo nia an hanin tok chu an thoma thate sajuk lu chu lak sakin an saluai mai upazi ka meu po naupang chiang mai na kuk rui to maya salu chu vunga le lu ta ten buka zon chawin midang zong chuan saruang chun panta phuro hung shu la sajuk tlungut mayan mu chuan e khai sajuk heti tiat lo om theini mo anti hel hol maya chumi hnu chuan sa chuan phok hlokin buk lama chuan an thiar chhota upazi kan bei seber kan keuta boka asa lo shona samai nen kanin hon tok chau dona tu thunai kama kanin phur ho mai donem ni kot chuan la do chama chak om tolom le an ti chuan an pomtlang hle mai atam berin san chan lai chuan upazi ka hovin mi pathumin bomrang an lo pu thunga lu ta le vunga te chuan tu thuan rel chun zomin cho chun tur po an chum kem ngala anin pe chuan ni tlang sang viau to mai muang mara tu thuan chu barin anei kham chuan vai belan pakdal tala thianga chuan kan phur phengina phurna tur kan theihil don alom le manga solaya vaisa tuai kha wasa to ta tia annui ham lai chuan manga po liam nalin aron kira anin pe fel chuan kholam panin anin phur chuak ta ai ki ma chuan kan chal ber bura hian hik thiam lo lulai lituka kan vaisa hian khuamin thlen zolo mai po ka hlau hlel love tina nui kur maya chal moela chuan ilom nu nam shwali her sakai chuan a rual dai zok o I nam shwal zet kha chu rul thil dolang mai ain puar hlei peng pu mai ni khale a lo ti chuan kalpa hian an ho ni ber maya man molu tuk lem lo chuan kal zelin chofa kuna chuan zabu ka luyan thlenga chu lui te kama chuan cholin cho te chuan han fa ka nu na chuan ku thiang he lui hi eng ti zia zabu ka lui ti nge mon ni le an ti bawa thianga chuan man lai hian fur tui pun lain zabu ka hi tum ni ngot mai tla ni ome wa nei thla deuh main him takina chuak le lel mai thina chumi atanga he ming hi putani tin sarep thuk phum fib zet mai chuan thial nuwa pur nel nola chon fa zo chuan calciumin malam chun pan le ta khuwa tanga kel tlat phak deuh leka chuan le thil tla ar thom hi hriain ding meu chuan an ngai thla chumi hnu dewa chuan an phur chung hatin upazi ka le kunga te chuan sa chun ve ta kunga chuan kapazi ngal chang basha lai ni mel nangwa vela kalo veng che antisa sa ziga po chuan kunga du sakna chu hra thiamin sathoma hriat nalam chu hnai ta kunga chuan in ring takalo thlop zain mau hun kara chuan ngal chang lian zet mai hian basha lo laya ziga chuan a silai le kangin an kawa sangal zak do tak chuan tlema paiwa zonga tinin korkuama ho liam ruo khopin an kap ta le sangal chu tom choin a let topa a thlang lo ka chang el hung zola chon lum thlain thole to lo tura khovela thla thom chu ana phian mai chuta asilai chu thun le ngalin asaruang panpa chuna so mola sangal tlungut mai kianga thlen chuan upa meu si phur luata atha te chu khur thei hiala kunga chuan sangal pobom le atil chu hlepin akai zatha te chun chat mola chumi pa chuan kapazik alom hle mai khothlen hlana nga lel omani tiro han tibul bulin zika chuan kai zatha la sai dar chung hian ladawan chama silai chuan lon zui dotin silai ri kho kual rui lai chuan kunga chuan alo ruan zat boka zika satlu na hi kongthlang lokani boka
an thian te ron thlen chuan alum zel tur dal tu chang el chu sa tin na chu nan pha thok thoka sa chu phok phro zet thian an phok ta ai ki ma chuan na chu engemaw zat konga pu chawin kong zau de ulai chuan a pha chu ta chuan sa chuan thiar chhota sumruk sa ti taka a thanem fu mai konga chuan an chan nokin ai ki ma chuan kan rit vak lo boka zulak le ting ai chuan kan phur zo thei mai long mo ati thur maya zi ka chuan keipo chu ka lo ngai tu me ka khua la to lo boka voi ka ta thlen ra mi tum mai ngu a lo ti ve ta ka chuan an bom ranga chuan anan khung le ria anin pe fela ananin phur le meu chuan an rit ta kher mai amang pura kal chu harta dewaniange ai ki ma meu po ati ti pe talo ma se cholowa kal zelta chuan ma chu an son ve hreta zan re hun don ruya chuan an kokot chua chuan thu por phangin ti pain vai belan paktal tala an thana dai nu chuan upaji ga chu tho train ur sun zet thian sangal hado chuan chama silain lon zui ul mai chuta ku nga chuan ngai la fashan maya sajuk hado han cham vele wangin ur zet thian silain lon zui le ta mi panau pang salu zon tu man tlan zung lai chuan ro dai lewi po chu po na tlan chuakin kanu ko ta ron hlotlinga ningat mai tin lom hel fashan hian anui var maya chumin hu reilo te a chuan anin lampanin sazuki ro pui zet mai nen mi panau pang ho chu anronin zui bor mup maya ngak lel takalo thir tu tenu fa chuan va hlim te lu lem ku ngat ewan ron thlen chuan lim taka zufang lo chopin ko tai kavalom te lu lem tin rawi chu nui var maya a chevel po zang thau hle ani upaji ga chuan rote voin tlai chu mo tharmong zangang maila ni che tin nui huk maya ani chuan kapaji kala hi itimak e mai lo ti hlakin duam fashan mai hianan nuya mi panau pang salu zon ho san hlea an ho nu chuan ani ho po chuan in semin manin lampanin anin phurbol le talu hloma an khorama ramsalar bermai an ko ho chang nilo ko thenom pasal tha te point be se an ria chil fo honan ni boka ku nga te in chu rakin lut lam le chuak lam chu fang mir buwang layang mai hian anin sul pel zut maya zan rei kham zen zona chuan lal le upa te poron in zui lu thuawin ngoi te dai lo tun tum chu in namba na turi chu pui che ka tum to hau lawania tin lal sai ku nga churon salut lur maya dai lo soi tur shelo chuan sen tran chung hian zufa nga lo chopa lal le upa ho chuan do thenga thu chungin sajuk lu chun en lai mai lal chuan hei katum le be se aina ki moi na ro pui dai mai ka ti dai lo in hena lo in tong ok lak lo la chuan thil enge mo thlenga ka dil ngeng mole tinan nui le vura upa ho po chuan kan upaji ka hian ala soi ur lo zo ka ni hi an lo ti vea ku nga sajuk chal rangan ayatang point ni thum lai aliam le ta lalle upa te chuan ro relin pol kun man hun tur chun ruata chumizan lenglen hun vela chuan tlang au pan mual tina au puilau lavin mi panau pang ho chu an phur kher mai thian hovaro rel ngal sapin zulom tur bu khondan tur le tungen bil tirang ti chuan soi ho naka he ku thi no pang pula ni na nula tlangwal ho chu phur a tangin tlangwal ho chuan nulari na te chuan ku chazon dan turan rel ngal nak mai renga atu atanga in buat saya amma theyanga chu an tum hlomani an ko nula mel tha dar ku ngi te na chuan tlangwalan buk hle maya thuka pa tak soya thum mamin akhan moi to khian an thum le hak thina
กูดสะจนทุนันสอยจวนไอกิมาจวนอาเกจุงปุยันเอ็นวุดป่าเฮียนการกุ้งปุยมุทรีฮาวากันรำชั่วหัวจานคานกัดเจ้าเดวบกเนนกะเหลามุตุยลวนี่เฮ้ยสะจุอินกะเกเหลาเคลนะสมัยค่อยหันชั่วจีปกันนิเวรีเหลาดูแลสะจงจวนชั่วกุลาอินชั่วเบาเดียลลานินนุละเมลทราทรากะเหลาทั้งเจ็ดไม่โดนนี่อันตีเจ้าจวนอันนุยทุ่มลัวไม่อาเกสะจุเสนะเฮกนวลไม่เลอันนุยดูสีเหลาจูอันนั้นเอ็นทีนาจู่จวนอันนุยติจะจวลเศร้าไม่สีมิตุยตะพุงเละดูลทัวร์นาอูร์ขบินันนุยตะเกียไม่เนี่ยดาร์กูงินุยนะสลุตุกจวนอาวกจัตุยเละเบลตูร์จุติบปาลินไอกิมาบกจวนโอกันดาร์กูงิเตลาฮีกันคนนุละเฟลเล่เมลทราตีกันชวนไลน์อินนุยเล็กลาเห็นจุนิเจจีมายามีเร็วนั้นเสียงตีกับลาวเนียตีน่ะตูมุกมายาอามาอาทิลสอยนั้นนุยเหลาติจะซาโตบกแนนเทรนขัดนุยนะสลุตุกจุคูบรินอันอวกตัวไม่นี่โอเลกอมโซลุงทูเทรนสอมปนีนะกันเหลาเชียร์เจ้าเลตามีป่าเตริรัวฮิจวนเทียนฮาวาหันรำวาเตรำหน่วยหันเจ็ดละเท่าชิมเตฮีเอ็งติกไลปอเฮียนจาก็มาจูวังจวนเร็มเหลาเฮียนตูนแทงไม่ปอเฮียนชวนให้กันดับเซ็กไม่จงอันนี้ไงนมทรีเน่